Israela an rorelna in Kenneseta Christian missionary te rem theina dan putluh nia Juda te sakhodanga anin le lo na tura ti ani pialama missionary te nek chep na anga ngai theyani mase Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan he bill hi kalpuyani lo tur thua sai chuak bill hi Netanyahu sarkara athopui Judahum halkonga fir mai United Torah Judaism an member Mose Gafni le Yaakov Asarate putluh aneya sakhodanga in le lo na tura in venani hedan noya hian sakhuana lama midangrin na hroipeng tura in minna kalpui tu te chu kum khat thleng lungina khung theyan niang tin anrota an bituma hian Christian rinna anziak langa tun hnaiah Christian missionary te chuan sakho in le na an kalpuina sa hle a hei hi venanga yani anti All Israel News in Tarlan danin he bill hian isu azui tu te chu anek chep hle dona Israel te minan ni lo na turin isu chu mesiemo pathianemo anga soyan khapanga Israela Juda te mo Muslim te mo hnena chanchin thrashil chu le khalam haniemo online le TV kaltlangin video te podcast le article le engchi lampo ni se dan kala siamantuma Bible thuthlung thar le iswa zirtir na chu phallo thil ni top se andu Juda un tak tak te hian iswan hnol dan hi aturu khop maya Mesia peichu anilo na sa ti hi an ngai danani Mesia chu Israel te chan him tu tur temple satra a remna le muana a an nama hruai tu tur te anlal ni in namdangin Juda te laka an poi khoina ria chhuwa tir tu tura an ngaya Isua khalala nilawa temple satra heklo antia Davida thlatra Mesia ron piang tur tia Isua kha tharau thiang hlimin nula thiang hlima rai tirani chuan Davida thla ani theilo hrim ti hi anrin danani boka Zol neiten Mesia lo pian tur thu an hrilokna Isua khan ti hlawh tlina nei love ti hi anrin dan ni in lalin hai ti chu tun thlenga an ni na alani chunzom ta zel chubaka chuan pathian pakhat chawa oma Isua kha pathian ani theilawa milem biak na zo ka ni e antia zol nei te chu pathian thu ne na in reminan oma chumikara chuan ramhoin hathowanga thilmak ti theite po anom ve thrin boka ansa kholarun tu te chuan Isua chu pathian atanga chuak ni lo zol nei anghiala te an ngai thrin ani chuti rol chuan Juda zirmi zinga Isua da chungnung tak tak anom ve boka rom ho dodala ami te ta na anun hlan tu patriot angai an oma pathian pakhat rin na konga khawvel puma sul sutu poimo berani tianom ve bok zirmi thren khat chuan Isua hi messiania ma se Juda te nga fak berero chu anilo ti te hi ansoi thrin dan ani Juda sakho larun tu terin dan chu tun thlengin an rorelna ina bilan putluh atang hian aladang lamlo zia alang mai ome bilan putluh hi America a evangelist Christian Israel thlope mem tu te chuan Bible hrilok na atakina ron thleng dik meka khawvel tawp ni haron in tranin Isua local le na ni chu hnai ta ni hialin an soi mana amaro chu anbil putluh tum hi an prime minister chuan mason na omlowang tina soi chuak ngalani Benjamin Netanyahu hian evangelical Christian te thlop na amamo dana oma Israela hian chanchin thrashil konga tum nei ranin politics le sumpai mangin Netanyahu hi anlo thlop to in Israel point alo lom thiam hle thrina achan chu heng Christian te hi US ne na inlai chin na an nei that pha chan poimo tak anitlat Donald Trump hun lai khan ram pahni te inkung kai na tha hle a
Trump chuan Israel khopuyatan Jerusalem a pomin an khopuyatana pompuitu masaber ani nge nei kha US a rorelna in thlaka Democrats pachal Joe Biden a chuan Israel lam hi a on viau talem lawa Israel hian tun hnai a Palestine ho chena West Bank marlama in valna chungchanga thutharan neya hewang hian Biden a kai hruai US le Israel te inkar a cheviawa US hian ati ngai zen lovin Israel demna thu a chuwa hial Israel Parliament hian tholeni khan kumsang ni le panga a danan lo pomto West Bank marlama Israel inben belna mun li thria inben belna thar siam to lo tur ti dan chu asuta hedan hi Gaza Strip atanga anin thiar chua tuma an pom niin US State Department chuan ahun laya US President George Bush anena Israel in alo tiam to West Bank atanga le pekom to lova in nu kir chu anbo cheta ninan soi Biden a hian Israel le Palestine chena atlo tumin nam ni tetan rampahni siama du thu lo soi to a West Bank ka Israelin malak na tur anei le ta ka chuan Palestine lam thu nei tu te chuan US le ram rang te chu Israel laka pressure peturin an Norway ngal chat boka West Bank chungchanga hian Benjamin Netanyahu chuan in clear na le tlom na lantirna dan thianita chu lomomati thu asoya chuti rualin West Bank ka Israel chuan chena in thar sak tumna anei lo ti soi bokane hemalak na wang hian US le Israel te inkar cheviawa tunthla a Israel ministerin Washington atlo tumin US official te chuan anlo mudu to lowa Netanyahu hrim po December thla a thu nei na achel thar le nuwa US President hian inbiak na nei turin ala som mi alo boka West Bank chungchanga Egypt Israel le Palestine te ayo inbiak na kai noya Biden nen hian inbiak na ro chu an nei thin tho thunga official takin lenga la som lo tinani chu hebaka hian Netanyahu hian Israel Supreme Court thu nei na ti tlematuma democracy kalphung kal hlakani tin Biden nen hian anin muthiam vak lo bokane hetia rampahni te inkar boruwa ka chiatawang hian Israel chuan evangelical Christian te thlopna amamo hlea khawvel thriata le an party chunga po an thlopna apoimo dan hi an soifo thrina US a Juda te khuan Netanyahu te thlirna lam right wing anon zela an sarkar nen an din hmuna chiat me kara evangelical Christian te chu thlunzom tu poimo tak an ni don ti hrekar boka chuti rualin evangelical Christian te hian Juda te hna chanchin thrashil hi ahma ati du dana le ti luina a sakho in le tirna te halo om to nen an film kur ve thei hle boka chungkara chuan bil putluh ani le ta ne missionary te rem theina tur bil ngai to lo tura an prime minister in thutluk na asiam hi Israel media te chuan loma manti thuan soi chuak sap sapa Netanyahu hian hunrei taka trang to in khawvel puma Christian te thian ani ti lo lantir to thina tuna thil ti hian chu a phau langin nakin zela thian ani na hi rin ngamani ti lantir na ni ye anti tonrom chu thudanga pensan taila kan thil mule kan thria te hi adon sondan kan thiama ngai hleti kumsang hile somni pahnia Switzerland chung ko inti hlum na hian ati chiang hle montro khuwa feraun chung kwa mi panga te chu inti hlum tumin an chen na in chong sari na tangin an zuang thla a an fapa kumsom panga mi chau adam chuak an chung kwa hi Nasrin le phir puite apasal le afa te pahni mi pa le mei chia ten nia tun hnaya an ti hlum na thu nei tu ten an chuina an ti chua an tarlan danin kumsang ni somni pahni March ni somni palia in ti hlum tura zuang thlatur hian an lowin zir lok thlap to a thom nei lutuk lova a in dota zuan thlak dan an zira
minute nga chungin mi pali an thia pakhat chu ni khoshelovin a om thung an chungkwa hi Paris le Marseille sa te an cheng thrina Switzerland an pem hnu hian rualan pol lo hlea thu nei tu te chu an ring hlel tlat thrin boka an chui zuina chuan pharaoh te unau hian conspiracy theory lam an boi pui hlea hripui leng le Ukraine boina tenen khawvel hi chena tlak lova an ngaia khawvel thrazoka an kal theina turin chungkwa a inti hlum an tumta halone March ni somni palia khan police officer pahni chuan an pa ber chu ina afapa le kha zirtirna homeschooling chungchanga an vatloa ma se kongkan lo hondu lowa police officer te kalsan hnu loka hian an chungkwa hian in chhonga tangin an zuang thlatane an ruangen dikna tangin ahma a tharum thona awm ngai lowa an taksa ruihlo zungzam mu tura om lo bok anin ti hlumna hian lafia chialo thil tam hle ma se thunei tu te chuan chui zui lo turani thuan puang to a adam chuak ber an fapa chu a hliam adam tran meka ma se khaminia thil thleng kha eng ma hria to lo thu a soi thungani khawvel hi chu chhevia win khawvel a top do nanga ngai thei tur te hian hanom thin ma se mani nunna em lakna khopa chialani lo dan in ril non fote kan thil mu le hriat te hi thlit fi ma ngai zia te chu an chunga thil thlenga tang hian a hriat thei mai ome